ole pima pui ithu soite ngai thlaga nuamin I soifia thathi hle mai ma se kan ti te ang na taka pallam neya iron hru thiam thine ro I chung nun le zualna ani in ka hria I sayang hian ZPM party chunga hian ramle namtana mi tangkai lu tuk tur anga lang lo ami pam ham tak tak te po an loin phum ru ve nge in rin oma ma se mi thalu tuk lo nia ngai theite lo om ve ma se he kan ram ma so na din mun thar min hruai thleng thei tur mi thatak tak in phum ru an tel ve ti kan hria ta tha heng mi thatak tak in phum ru te hian kan ram ma so na ra bithar men kai pui thei nge yang ti ke chon karing thlat ani congress ate MNF ate ZPM ate mi thatak tak anom veka heng mi thatak tak te hi thang chuak thiamila kan ram in rel bol na te kan ram ei le bar ko nga te le kan khosak nun phung hrim hrim a po ma kan son pha nge in karing zoka tin kan soi le du pakhat chu neutral ril ru pu taksi party mal bai vak vak ching tele mi thatak tak an thatna soibowa mi pui su khlek thlak thiam tak tak te hi kan ram politics stop lokzia tilang chiang tu an ni in ka hria la hi poimo ka ti khop mai tuna kan sarkar apo hian pema pui hian sei tur tam tak anei thein kan ringa kan kalphunga te in sum mi lovin han soile bor bor se ti hi kalo nga klel khop maya mi pui ten pima pui lama hen beng kan chideu thuap ni na langa thei ram se chu tuna kan sarkar ron me ka te hetiang an chi in bum na te le mi pui te min bum na om thei ang chi te omani chuan han au chuak le pong mai sela alama hen beng kan chlo chi thu pani ti kha kan soya zoram mi puite kan hriat na konga min te har thar zel turin thei to phan chua zel turin pima pui du sakna kan hlan ngal bok che ani